rin fela chu mel la pawng tak chuan a thian pa lempui nen anom butna chuan an vakala rin fela nu hi zaizo to ania ma se zai tonga ka khat chung chu damdoi ina a omalangai wangin ana chuak thei bi ko ri lawani rin fela nu chuan boite ilo hak to ni mo engei an tia a khombula thut pa chuan e chu ko thawang lom nang engei an ti ve le a e te chu ko thol tu min zai hlot ling khop ning ka khia ka khat chung tal om ri tu ti ro se chuan chhuwa dai to ne ka du ni muthang ni chu hlok lo e mai tia ei chuak ve thei trap to lo ma lo ti chuta serious tak chuan boite limpuyan isan chin min khida mi ani leng ni lo kha isuang to na wak vel mai maya ikol ho pel tuk to su thil tak tak zo hi boi pui tu tia rin fela chuan makati dewa limpui lam chu hoi pheya chutia a hoi phe pa chuan anu chu changa intim mo enge lo soya kanu bula enge lo soi ti niom tak chuan limpui chu mela limpui la chu inti film takian alu lo thing khong deuh atata rin fela no chuan oi thian thope ania angai tu chia iom dan dik lo nia a khret ka bula soi ni mai lom rin fela chu anu thu soi chuan a thong dewa a thiam pa limpui la engma in mam hnoina kan nei lo ti niom tak hian a oma limpui chu rin fela nen chuan anin mel deuh zak zak ani mun pakhatha hem pastor pakhat hian chauka hian an do kan pakhat hi alo ri pek meka chuti lai mek chuan rin fela le limpui chuan pastor te in chuan vapan meka kalkonga chuan anin bepa rin fela chuan engtin chi mo kanu bula chuan ero soya ti engtin vakma anti chuan soi lo la chuan pastor mutuan min te lo hum khemang athia in thla hong deuh tak chuan pastor mu te chu a tha khun khun lom in khom te po hi dia soi chun zom don chuan rin fela chuan mel zawa in bol te po hi ka ti na in bol lo ai te chuan kan fai zok de en ti thun ha an tia rin fela chuan a chang chun zom to lem lova ngoi ran chuan an kal ta zera pastor in a lo langa pastor dau chuan do kan lo siama alo kilo na so khop mai rin fela te chuan kon kan vakika ino mem o me lo lu to timpui chuan ka pu kha ewa boi om ve an ti chuan boi do ve lo leng ho han tia kha pyo pui do soi te kha kan nia tia an soi zo ma chuan ni tak mo kha kha ta khan lo thu ho kan pil zo lo nge lo thu ha dam ho an tia zoi te in rin fel chuan nge kan ti don an ti chuan ka khabi nang kan om nain an kan hi an tia chuta le do kan ka lo ko pek lak lo lu tu ka chuan nang ma zok hiam ni pekwa pui fa pa chu tin limpui chun chi baya hai ni lo ve he ama hi nia tiran ko ka ti chu thian pa ka nia kon kal pui ni hi ti chu ka thavek an ti chuan rin fela ngai chu a thalo kop mai ani mo min kha thiam te tin rin fela zok chu an chi bai ria tungai ming kha an ti chuan rin fela chuan nga tinge kan local chan hi in tinge kan nu chu na ro soya an tia mon chang chuan an ma zona chan an thua englo nia mi khring te chu tu ma hi fam kim kanom lova fam kim lo na ain ang lo thiau kan ni te hi lo mama mi lo se chuan in pui tu chuang hi kanom thei don lova tuna po hian ka that bik wang ni hau lovin pathian rong bol tu kan ni angin pathian kau pui don che ni tin kan tho chuaka a ron haya i thing thu thei ngem ateta enge thilom zia ti niom tak chuan a threm pa chuan mel pa zok zoka thing thu thei tho ve ati ani chuan han thing thu la te na lu chunga chuan bible an mata chuan nang a thian pa tumo hing kha anti chuan limpuya alo ti wat limpui bible chunga hini kut lo ngat vela voi ko tong try na nem lo zom ve don nia ati pastor chu tong try ta lele van le chunga thilom zong te siam tu kan pathian ton tu ma hian e thil siam te jiwa chung nung gai da me khring te i mangai em te hian house na kan to ka ni pa kan fa pa rin fela hi ama thunun tlat tu sual seta na hilal pa voina hian kan thunun let veang che tin limpui po chana lo amen lap tapa chu vele don vele chu ain sum zo talo an lo menga a thiam pa limpui chu mel chawan tuma alu chu ti che sona chu vele pastor chu na lo chu an chel bet het le zola helpa tuna po hian sual seta na chu kan thok le ta
kan fa pa kan fela chu kan lu chet la tran ta tin lokin khre solen nei niang lo tia chutia tho han tum po chuan pastor po chu atang tel tela an mengam chi to box si do lalpa he on se ta limpui min sel pui ngole lalpa khongai ta ken min kon pui ta che kan sel ne don lo nia tin limpui nang pon tong trai ve te le an tia limpui chuan nia lalpa pastor te se chu ngai thlang hun ro a soyang chuan ti top mai rong alo tia rin fedala chu thate te oma tum bik talo inge mun khret le tin ron tho chua tuma pastor le limpui chu an meng thangam to si dawa ako chunga kam moi lut ni nan ngai ni nekena chuan limpui chu damdoi do ka tangin ron chuaka pem thau damdoi le be nei te ron le ha ron hum chok rat rata rin fela chu kong si ram deu la ya chuan alo thua a mel mai vel chu an hamna niom tak hian an lo khem deuh noi boka rin fela chuan zat ngai sian an ti chuan ai angai lo ke man kan lo tum veka nge ti in a thil le te chu han pe a chu ti mo a khum khremin I thuak kam man ve ik tu ania ko chunga kam huai lut mun min mu ve ga kam man le an tia amai pema liam thak dam doi te an hoi pa chuan a an ve zia chu a khum khremin kha pastor kha mol ni kha ti chu pastor thi ka ring tok ema chu wang ania an ti chuan ke ma hi min zong zo ko alo tia chu ta lim pui chuan a khum khremin ke ni te po mu manga te chuan chelo de te po kan mu ve train tho lom li si po hian kamu manga chu min a chil khap to lom an tia imu mang ni wang mai ni chu alo tia chu tak reng chu lom an tia chu tak reng chen tin alo ti wat e so no so kan senior ha ni tiro chelo ko ti sin o an ti hal la ya mai che pakhat local pay in che moi ve tak amma ni lam lo pan de wa kal chu an han thlir lo ka chuta rin fela chuan kha poi mu manga ni kha kamai helai han bel ve te an tia be nai chu rin fela chuan an pe a ma se lim pui chuan ai ki chu kamu mang ni ravin atak tak ka boi pui zor don kha nang man lo im bel lok me te an ham ba ka vadil teang atita o van lak lo thrin tak tin a phone a phoka en ena a mai te ma bel ngai do chu han bela chu ti lai tak chun khriat chu thut nei niom tak hian a ngai ne nan om dun lai te kham mi thla ron lang ta ni ti chuan rin fel chu thut na tang chuan an thowa a thian pa limpui chu zoi muang in ava pan phei ni nakena chuan limpui a kha angoma khoma alo thumu ti ti a phone a khoya anula number nei ho hello text call vel me kani awalin me chepali hello text call vela hello sang sangi piu sia lut khai ni yam ni lo tlat mai tin an on reply a then khat la chuan moi kan ya iti suala niang ti te iti suala niang nilo iti suala niang tin an on reply do sup maya so ga tuk avan magwe tungai ming soyam chuan ka sef sualam mani le ti te na va thon vela then khatin ani chu engen ni ta a tia thade wa lo reply te ponoma then khat chu kan college kang nei ang chian ni chu ke po ka kal vesin ti te yang chuan awalin mi engama za ta lo text school velani rin velanu chu chome zuarin lo thua abula thu ve chuan alo bia bima rawat engi an zel in siang ve no lo mo alo tia hei ka kan ai tak chuan kan zia khop mai nya in siang po kan in siang ve no mai ente dam thwa le khrisela kan om hi alo lungot mai ti ro atia ningot mai iniang tam phei chuan dam lo man po hi kan ni chia lo ni hi nang po izia chhozel don ani chu alo tia nie pathian za kan zia ve zel tu ga chuan ka be sei tin pi moi chuan dor tu anei wangin an ti chuan ti to pa chuta pi ro ti chuan a phone an phora rin fela chu phone an tuma ma se apik theilo a ring ran la thak hetilai hian limpui chu tuemo thlalak saktum ni om tak hian alo oma apia do tang chuan college zirlai mai chia lo kal phei dam chu a phone chuan thalo la a then te chu lo zoom nai na soviawa ala fu vel che tia chuan phone call alo kal numa ko ti lo ni o avan hun lo thin tak tin numa ko wat an tia limpui ibula kan fela o me man ti chuan ai lo ngo ti nge hei ka phone ala thei tat lo counter han chom me a kon thleng do na milo khit sak me ta che lo lam ho me ro se atia
leo le kalo khil don ya chuan o ani le o an tia mei chia thalak sakatum ho khang kal liam man de awa han poi tak a eng galo photo sin mule wen fela po chu khong e mo mle tin a han kol ve a ma se alo ring kal ve thok thak tho wen fela chu thingkung hnuai a hian thingkung hengin alo mu hi la amu manga chuan bus te pakhat chunga hian alo oma apia deuh a han hoi phea mi lo tlan deuh hum ni om tak hi hmuwa an ron nai zela zombie vek hian lo ni an thi siang sung maya an mela pa ngai lo hlom hle bok rang takin bus tuk vek vel chun khar hal vat vata chutia a chet boy chung chuan an lo thleng man bus bang chun ron beng a thenin kongka tang chun ron ruan tuma theilovin awa khara chutia a khar boy lai tak chuan nung lam an hoi leya a sit nung lama chuan meche pakhat lo lut a chung lo om de to hi lo om tlat uluk taka a han en chuan a mel a han mu chian chuan a ngai khanin kheta tlat mai lau thong tak le lom deuh bok si chuan a ngai ke ma rin fela kha min khrem an tia ma se a ngai chu zombie ang mela pod wangin ngai ko film popul hem lo ni ti ananga a kon nai zela min kheto lo mi ron le dan ko zong na sa sin engei chunga thleng an tia ma se a ngai chana kon bo phei thuta wen filang honga chona seta chu vele a ha zok maya limpuya chuan alo soi ha chani in he tai lom le to ni mo an ti chuan aming roya a hoi a de roya kalu heidewa kalomu hi sekani mo an tia hong inuin kaunta ka som helo lam ho pa ko ti kha o an tia wen fila chu kon thowa alu chu heido chu tak taka limpui chu angai thalo nei tia mel a khriat theya ma se engma a sei sui tam lem lova an pani chuan ho tu an kal liam ve de tamai ni bima ro de chon chome ho chu atu ka zok tu an ro thir le vel me ka chu ti lai chon limpuya alo lenga lo lu ro limpui lo le ro an ti chuan wen fe dei khong e an tia apanga sadewa amuin ka khia limpui kun lai chu I thian pa hi a chaw che ri ni khe velo mo an ti chuan chu nia numba got seitop mai la voin tlai ka va mu po khan mo ri na thu sui lo lang wen fe la chu thing heng in lo mu pa ma limpui chuan rang takin va pan ma ya wen fe li na han so ya ai te tang chuan dam doi bur pakhat mut na dam doi hi alo tlan la chu muin an chakam vata a en wangwanga a ak thwa wen fel tin an aw la zuya dam doi bur ken lan pa chuan limpui chuan một hiểu nó đầm đồi về là niệm mấy thầy và chiang chia biết rồi anh em xin tệ anh thì chuan nô chuan ấy hiểu anh phải là lâu ấy mốc ôi anh thầy đâu ấy lại mua em anh thì ấy lại chú còn một chia là vào mà sẽ ấy tế ở xia ba cả anh một nghệ đàn khá là ấy nín cả khía muốn mang áo bốc cả buổi lại nín cả khía anh thì pastor khá là trong trai đâm tới một cái tia niệm bùi cái chú cái mà hiện mình còn thong đỡ tốt ni hen ka khia ren fe la hen dam doi lam khang chu ti ka ring lo sin mole an ti chuan nu ma got dam doi ti pon ni chia lo một hiểu thế na ei ni dong mai chu tiang dam doi ti chi ngang kha chu ni che chuang lo nia an ti chuan ni pon ni ma na le ma se lim pui chuan pa ko hi ne dang ngai to te ke chuan ti vok ngai na ka fe lo wan ti ya nia thei to ko lo chuang ati ve ma ya bima wo te chon dam doi bo chu en le wanga a ngai tu na mui phun lem lovin lalpa ka fa pa hi tam pui te ti na tong trai ni lom pakhat thim deuh hlaka hian mei che pakhat le mi pa pakhat hian lo in bia an mel chu lang chia lawa ma se an in biak na chu hetiang hi ni kapu ti dan kong om thlo lo mi lo tia a ha su khop mai man lai thilani towa còn lại chuan hết tiếng hiom tổ ngay lầu lâu thì mà xe anh ấy khai tin nghe alo cầu thấy gì anh chuan chu tắc chu nia thiếu thằng thầy đồng để tắc tắc xe chuan à còn cල් vàng chu vàng in tị đàn chu tị đàn này mày mà xe các khía đàn này chu à cái sang lúc tuka anh tị chuan tị thầy đàn đón mo chu chen tiên alo tiếng hal vata các buổi bui mẹ cả các họ tiền thấy chuan
im mangai tak kho vela chuan ikal ve thayang ma se agi sa sang ka ti kho enge angong chu don ka seilok thailo nia atia lom takin o kapu angong chu engpo ni se ama ka mu le theina ni phut chom pui ka ti lo tin Oinfel tuna chuan ke man ka kon pan ve to don che tin angai chuna soita ni college ko do pakhada hian rin fel le me che pakhat hen do in bia a pia de wa chuan hlimpui chuan lo en thla ve vek buka me che pakhat chuan idam lo an tia idam to mi dame tin me che po chu en thamu mal lova mi zon nei niam takin a hoi kol pa a hoi kol lai tak chuan chunu la chu a om lang zau thei tur hian a kong ong te chu han pot deuh tha deuh so so wa zon nei i ang ka ti buai che em han ti da chuan a buai lo ve limpui kha khong e kal man le han ti chuan a mak ka le chu local la limpui nen khan an tia ka man ka van ring lo an ti chuan a sei zo man limpui on langa moina kan manang kalo foi don ya lungai su ti tuang ma nei le nem ka kha chiang ve em an tia an hi mo ka van lom local nge ngen chu an ti chuan nie kan local lang an tia wen philipo hi local ve se an ti chuan kal do ne single tan te chuan ever ready ni mai ti ngol fel an tia chunu chuan nui pa chuan kanin bezel don ania kan kal phatange atia kal liam ta limpui chuna kal liam chu ulok mang kheng hian ena akal pa mong in soi vel ta chu akut chuan an han hisap vela limpui chuan ava han thatal tal tak no telen zia te khai ro moem man tia chulom ka ngai tu velo idu chu nang ma khan va bem la ati o nang angin ka mel thove le nem kalak velawa anti chuan biak ki nga ni lom ni han tia nga e biak chu ka nga lom masimin betu ka nga le nem han tia asama tham pa chuan a hei hi met 5 ve ko mei chen an hlau niang han tia limpui chuan e ni mi lo nio ti na sam chu han chu tho tho ka sam kiot sia i hian zon an nga ji khelo ni kha adang da ya azun pona bik an tia a soi lai chuan an nui de hu ka en sum zo lova a thiam pa chu enang he hoa i zu na ta ka uai tu ngai mu na chu sei cho don ya han tia limpui chuan anum don a lom ka biak ho zinga pakhat tal he chu e anu we nge don ma se chu mi to chuan ba dei kha kan kal nge ngai dona i pe lo point ke ma min pui nang talin an ti chuan ke ma min ti pui don mo tia an ti o ti pui e kan kal ngai ni mai sei boi vak the pon lo an tia ala tha e mai atla chopin ka ngai to don ni hatia chuan classroom ma chuan an lu ta ron fela le limpui chu classroom ma chuan an thua an ka deuh noi noya limpui a po midang ho nen an ti lai la ya chu ti lai chuan ron fela chuan an ma mi pani chu soi te chuan a benga vek ta sak mai e pa pakha chuan zia pro chuan ten right ni mi chu ke chu a thing ve to e ka ti an tia ma se a ko kha bon thei em along suang to na kha at tak ang khan au mal zela an tia lal zo po kha mei chia doi chuak thei sin a seta nek ka ti ge chu ti te khovel dang an om hi ni ngot mai an tia chu thu chuna benga vek ta zor mai khovel dang an om hi ni ngot ti chu a rin non deuh tluk mai a hetia an ti ron fela na ngai thak lai hian limpui a po lampang chiang lova thiak tu rin pon lama chana lot lan suak me ka limpui chu ek chuak mel dewin mi pa bathroom bula chuan avakala toilet a chuan in thiak anom ti hre takin phone a hla hi lo in play a ek chuak to box si hoi roi to chuta hoi kual gol ola mai chiram bathroom chu a mutai tan thok yo mai a hoi kual deuh thok thoka tu manom chuang lo ni na khia mai che bathroom lama chuan lot ta ringot maya hetila him bathroom ma mai che pakhat lo lut ve a mel chu lang chiang chi alawa bathroom ma lut le limpui alo chuak ro den chuan in tong thot limpui zok chu au do thota chu chuan chunu po chu a tirak ve thot limpui chuan mei chia kan ni lo ni o mi pa bathroom full vek to a tu wang chuan nia tin han sei fi chung chunga a ho lu tu ka mu thut wang chen ni kha an tia chu mi no zonga a soi chu enge po kha to lo a mit meng a mui de a beng be te le sam vel te chu uluk tak chuan ena a thu sei po chu kha to lo engtu mo engmoi soyan te lia Stacy chuan a ho lu tu kawa tin ku zai chuan bathroom lama ka vakal ve nge tin yom tak chuan akal pheita
limpui chu amit po khap to lo muang cha ngana chuaka a mei che mu zo che chuan a lo luang hal vek an hoi kwal vela mi dang ho chun lo ho de thup to khong nge ma lo kal le man le mi long ha ko ha ti ve rang sia atia yokin fela chu dor pakha zona hina dinga thil le tum niom takin nong hak tu pa chuan thempa he tiang hin deuh mai tin fevicol den right ang kha alo keng langa tun lai chuan den right ang tak tak ka chu mu tu awang to mai thei roi nan hen an mangna sa traina an ti chuan a poilo khoi engza man nge an tia poisa anin pe fela limpui chu ala hoi roya then khat chun ho ve mek bok ti chuan han hoi phei le dewa la lo te a chuan a mei che mu kha bathroom mi kha a ho tu scooty chunga chuang vel mek kha va mu uluk tak chuan an thira ma se scooty chu nung theilo non atom tam hi alo chu vela limpui chom pui angai don ti khoina va pan nai vat anung theina nge wa tia nia ni hi ila hobing na nge an ti chuan a scooty hanan kol pa chuan chu ka thriam pai mi lo nga ka tira mi lo hosan to zo ni chu kawan chivel pa ye man ti chuan o pai tho asit tunga haina omang han tia asit nung chuan an honga nang lo apla ka mom pon mai thea ti chiam chiam chuanin a battery hi down na hlom box sia tina han boi pui hmal vat vat ani yokin fela chuan a thil le chu lo hi wang to a meng a ruaya a pia dewa chun bike moi tak mai ding hi wa muwa chu en wanga ama po chu nui de over a thil ken lai chu normal chu a han hip le de wang chu ta le a meng ding de ta wang bike chu lo lang na ya bike ka chuna ma tho khamoi ta kai in sei hian alo chuanga an hunga chuan a bial nu a ngai khalo chuang ve poka a thil hip roi kha thok tran aniang a suang to na chum bike ken anin phua mun moi ta kal dunin an lo in po vela chu tiang zel chuan a ma zona tak te chuan a ngai chu omang te hian a muwa a mai a biang te chu han chu la a tak ang mai hian a khuya amit ti chu an tlakuang ma se a mela lim mela omang loya a roi mel nen a chiang lo nuai to ni limpui chon scooty vel chu an kil le zo chia anung le theilo thut me nga te ho han tia a han selfa anung ta var mai Stacy polom khop mai a kut te chu an beng a dan vel chu limpui chon kiu ta ti khop mai kawan lom tak ka ti khot lai vek che ni kha an ti chuan lai lo ve a ti khana tha to an tia ole kalom lu to ke o chuan engin moi hodon bus la to box si ro an tia kanom na hlavak chuang lova keng ka kal mai ang an ti chuan lo tha holo long che min siam sak box sia an tia a angai lo ka kal thei lo man ti chuan ka ti khot lai vek che sia ka ta na nuam don lo nia tin limpui chuan alo chan le ma chuna phone alo ria a han la ron fela nu lo ni o bang to e a holo a kon ho to kha o ke chu he ko hodon chia o ka lo ngai ven don nia ole ka lo zong an tia phone han chung zong chuan Stacy chu lak lo ang reng tak chuan alo la ding ve ranga thenu thil poi mo lu tu ka kon om thuta ka lo chung le si mai don em mane le an ti chuan poi thei nem lo chung ko ti kha an tia a chuan pa chuan thenu thil pakhat ka lo ngen lok che ka thian pa na min hoi lok thei ngem an tia ti mo an ti chuan tlana dong ka lo se zel don nia chuan tungai ming kha kan len zot mi lo an tia Stacy ka nia nang zok limpuya tin rin fela zong tu chuan an plan chuak ta ama thingkung henga lo mutna khanam va zong phata ma se lo om lo in chung zol ni om taka hinam vakal le a alo lom chuang lo limpui chu thiam pa zong chuna hoi vut vut to a Stacy hena chungte a text vel line ni om tak lo lang boka chanchin a va khil ni na lang tlang ni om tak an kal le a alo lom chuang lo wa limpui chuan Stacy ka ti khot lai vek non che ho to ma yang an ti chuan inting ei thiam pa chu ni don an tia ka khelo ma se nang poi chung te nan ngai to tuang che an tia kanu chu ka text to lom ka thian te ka pui ka tia ka ho huna ka soi fia me don lom an tia scooty an da nam hun lama chuan an let le a an let pa chuan limpui chuan thilak lo zot lok che
isam hi a original nge iti kyo chopan ti chuan anti nge moi ti lo mi an tia oi om lo he ki po a kyo ve tho lom an tia an nui dun ho ka Stacy chuan taktakin ka pian pui nia ka te deuh lai chuan fiam tu thona te hian min hmang na sa thin lu tuka hair noodles te min tia a tam mai ma se tuna chuan fish on angena kal to a azia ta phian an tia ani chu ke chu ton thleng point min la fiam a sin an ti chuan ani mo me dei la mi pa te chu a me theya azia lo man tia englo nia ka chi phi ka te line ka ti kanga sam tro thei to lo lai hi oma kein me lo ti chu ka khia tia a han sei don chuan ai in me lo lam pon ni me lo ka lo kholo ni chu an tia scooty om na chun va thlenga lempui chuan voin chu kan in zui ta khapsia number te point pe vela thina phone lo phora nia kan in pui ton theya a lom lom tin phone number te chu an in peta ni lo text don chenia an in tia scooty a chuan chuang pa lempui chun number chu save boka khuwa thim ti ti towa bima ko ti chuan kan fela lo ho nga ken ro ha takin lo thu chu ti lai tak chuan kong ka kan in hong ri ta awanga event vat wen fela lo ni han en rang point ani deuh bur maya ngati nge lo vo hot lai ve phone tlang thei bok si lo en rem nge chu chu an tia wen fela chu han thu fela anu po chu bula kan thu khoyang kal atiwa khoyama hei ka kan ho hi an tia khoi tang nge kan ho ka tia lom an ti chuan kolei sa tangin ati bima ko te ko ha mel tak chu akun deuh lapa an tho deuh hala mela chuan akal ko na nei ti hre thei wen fel ngati nge ti hiani oma tun la ya dendrite phei chu tu manan hnim du to lo I thuak ka ti chevek mayang mi a I chuak mai don asin an tia ka ti to don lo an ti chuan chu zongai chuan ngai zong nei ngai po ka khasi lova he tianga I om pha na mei chia chu ka mu ve chak la mai an tia wen fel chuan a tak tak lo a kan ti enti moi ti an tia wen fel chuan mit tui a kan tla anu lam chu kan hoi pheya a tak tak lo kamu mang mai ni ka suang to na mai atita anu chu awa thu na ya a fa pa chu ko in isuang to na mai ni lo nuna mel thale fel takila tong do na lom ma se boya yom dan hi chu si mangai khop mai mi thwa tong tu chuan ke ma nen kan zio ve te ngai bok ania o antia hetila hin limpui chuan Stacy chu lo text me ka Stacy limpui ha kania ka thempa chu a ho to ni chu anoi me kan khel zo chia asin hun chu nga ka chu ta sin ta chu vela limpui chu a kan thungil deuh ot phuk to khop mai avalo mong ve khoyang elo oma anti chuan alo ho ve to pati von chi fel khop mai itlom ngai boxi nang dei lom nang chuam lo la kha ka boi vi wang a kan tia ti chuan limpui chuan a mei chebiak thun ho number kha adili tamak makloma Stacy chok chu a text tran ta ne nang pon min pui ve tho lom ti khan kan in draw ni me ka se ka mungai mi lo chia en tinge ka lo mu lo thei che le dun mai nan ti chuan semester lak lo ka kon lut ve chaw lom chu wang ania ti hin anin text chun zom ta zel ani ole wen fela chu klasa alo thua ho tu ta thu sei chungun te wangai tha angin alang tak mangin thil dang dei angai tu thung limpui nen te po chuan an hanin lo le lo pa mungwa te pon han an lo ta ma se ami zia chu dang to khop mai limpui le Stacy te po anin kom ngai chho zera ma se wen fela ro om dan na ngai ranga limpui le Stacy chuan wen fela chu ti lim ten han tum ve thuina mei chedang bula te po an han thut tir vela ma se chu ti mei chedang bulan han om tir vel lai pon wen fela chuan wal khata a ngai ang deuh hleka wa mu chuan a tho thu da awa zuya limpui le Stacy chuan ngati nge ten an van zui hala ma se ani ren fela chuan a ngai ang deuh alo mu chu lo niin ma se a mu su ala lo ni thina limpui chuan thempa theikhnil tum to la trying ka khoya khanu ba chu a tak tak le nem an tia nia adikalom ati Stacy chuan zanin chu min kon so mangai don kha o an tia
limpui chuan ni take wen fel kalangai ni on ti chuan khoya mo ati o lo me birthday kha ama puna som to chi kha ten tia ni take nia inkal chak ta chuan a thwa lom ati maya bima ko ti chu khumbula lo tong thaya ol pa ka fa pai khong ai takin min ven sakang che ke ma mai chuan ken kol theilo a boina hinang in chin fer sakang che ke chuan ting ai na kai rain ka khelo min tram pui ka ngai ni i nang lo chu be si tu dang ka nei chuang lo atia a tong tra hi thun thui na tong tra ya khoma ku ta ngata an tho chuaka a khom si ka bible chu la bible ka kan chung ko thalak lui to tak chu en wang a hun ton chu khiati e ma wangin thalak ati chuna mit ti chu a fak thakau kawani zanalo nia rin fela la limpui chu Stacy som tu chunam vakala rin fela chuan an in hai lakal bik lo mi han ti chuan lakal bik nang kolei cha kanin kompak ka chu khan pa takin kanin kombak bik hlene man tia in bena savio ni lom ni an ti chuan in lian puang zong chung kain hlene man tia an kal zela anin ko zon an thleng ta chu tan ding ta chat mai rin fela chuan moi te he te chu pastor te in kha ni lom ni ati ta awamak ve tina phone chu han ena location min kon thona hi chuan hela hi ni boxia ati rin fela chuan valu to me chu ka kon lu to don lo ati ho tuk lu tang apa po om khana ti nan kai deuh tot ta kong kan vakika nu pakhathian lo lu to ati ya valu Stacy te na ni em an vatia oni e a thian tem min ni alo ti limpui chuan lo me ba te lom na kal tu kan kan som do na an ti chuan anu chuan lo thu au kum chaka thila le loka na kon let trap to hang atia limpui da kan fela chuan thua anin mel de wal kala an lo thon mel view mai chu ta le bathroom atang chuan pa chu kon chuak ta ma mi thian te chu khomo lo in chi bai la lo tia an mera mu vele ading deuh ta chat mai limpui chan lai do takin kapu idam thwa mo lo tia ti wat pui fa te kha ma na ka tong trai kha inni mo ati ni kapu hei kan thato khop mai an ti chuan pastor chuan Stacy thian te moi nia an ti ya Stacy chu lo lut chia hei no theng to lo kan in siam ve va va tangeo an ti chuan pastor chuan ni lo ve mami lo ka lok te ati ta lo thon mel do chuan enge an ti ya mi te hi mo an ti ya nga ti nge ani chuan zanin chu kal velo me te che ati ta pa nga ti nge an ti chuan limpuyan kapu engtim ma kan ti don hle nem alo tia lo tong lo lok an tia Stacy nu po chuan nga ti nge ti na kan kal na ya nakina kan si thodon ya chuan wala teu in zom view nangin ma che ma mi chu local velo phat me ga se ti go ka wa thang cheu ati ta Stacy le anu chuan an kha thiam lo khop mai ran fela le limpui tan chhualo chi ni bok si lo lai do chum pon lama chuan an chuak ve ta kan wat maya pastor chuan a zui chuak boka an tong chu kong khak phena chuan uluk takin Stacy le anu chuan lo ngai thla pon lama chuan pastor chuan lo ding lok teu a tu zo khian mo Stacy chu lo kom thina an tia benzola chuan limpui chu kok kapu kanin kom ringa dania engma chutiang a omlo nia an ti chuan a tha engma om ma in kom to lo kha tha do in kom to lo la ka du khop mai a chan chu ka soi khak pong ai ka ring lo an ti chuan ran fela chuan kapu misol kan ne thlai nem an dia ini ka ti lo ma si ko chung om kha sual kal go tin kal lo thei ni ta si lova an kal ta stop pa chu in chunga chuan a lut nga tinge aza thla ke kan tia ano pa chuan nia nga tinge nia alo ti mi than ni lo kom to su atia mi sualan ne bik lo limpuya pe kha chu felasin an ti chuan limpuya nia mo ni lo mo ma nia ko chunga kam hoi no chu kan tum the khan ni kha an ti chuan Stacy chuan enga alo ti anu pa chuan engtim mo in no chuak ta em an tia no chuak lo kan ho chuak mai nan pani khan an tlan chuak dai chu van kha tiang kha kom ka du lo mei chia zo ka ni le khala voi khatma biak po be to su an tia pastor chu kala
rom lama chuan lo sana stage no chuan mami ipa sui kha digani chuan kom chi pon ni to lo chu mi pa hi chuan min bum thei viau ania in bum tiom ya su atia stage chu mit tu ya kan tla engma phei chu soi lem lo ron fela le limpui chu waiting set pakhata hinan lo thua ron fela chuan kol du to su apik don chuang lo ti limpui chu a thiam pa su yang deuh chuan an du to ka ngoi deuh wangwanga varuk mai ni ka du ni hadita inin ngai zong mi an ti chuan ngai zong chuang nang ma se bo ko kan kha chu om ve vek tholo man ti chuan bia ki nga tho em kha lo ti ya ai ka nga to lo station yang kan in to na tang hian tu ma ka bengai to lo ti tak mo iti tak mi ma se in len ngai zon man em lo chuwa an ti ya chu tak chu lom ka du thu ka soi main a rem lo ngal rai ngota mangai na piang don chowa ma se a tha mol ngal rai ngot don ania atia nia to thil dang hi chu pom thei mai zera ma se kan mangai na tham gal tu bang hi lom to ha kan bang chu lungai su i mangai tak nei khia chuan nang chuan i chan lawang thei top kan chho don nia atita riêng ni chua ma ko le a eng vek towa lui kama hian me che pakhat niom tak mai tuin alo len chuak akelam chu tuin ala chia deuh ti tia mi pakhat chuan ni chua ma chona vot vio lo mo alo ti ni chua hian a vot dei zo ka lom ni ron lan che na vot reu zela nia an tia chu tian ti pa lai chuan me che pakhat lo om chu an mu moya so mi thi wang ani lo mo tin man mo de na vat lam pheya vot vek ani hi amak chu lo om tin an han song bola amak ten cheka college lo langa class kal hon lo thang sapa ren fela la limpui pon lo ti du na ren fela chuan ni zan chi mu thei mo an ti chuan mu thei ti mai ang ka sei tam pe lo ati ti hian lo changila helaya te chuan apai na kon zi to bing nang an tia limpui chuan tukin phei chu thil ni lo hi ka ngai tua youtube pa me che pakhat rawang tila la thi chi alo an chau ti kha ka hmuwa ama ani palang ti ngai tua nain ka lut thut bok nen ka buai man vek lo male an tia rawang chara alo ti a chelo ko phian me na ngala en ma ro hei i khia zong te hi nu lo mo tunge ni tian kha thei rawa an ti chuan chelo ti zong te hin ang lawa ti pa chuan a han ena ai ni lo hei a chelo ko lutuk ente ti na han he chuak bok ani hoi ko pe vak lo chuan ron fela chuan han ena ma se chunu melan mu chi a chuan limpui phone chun lak saka chiang zo kena ena chu ta le dam doi na om me ka ne ti han soi chi mai chu be la lo ri la suom lu hun chia limpui chuan lu ti da han tia ma se ron fela chuan phone chu an pe soka atlan ta thut mai limpui chuna phone chuan en zowa tunge ni khia mi a ngatinge tin a thiam pa chu va phei ve bok ma se ron fela chuna ngai sak to lo eng dang ani lawa ron fela chuan a phone a phu kha ngai mel chia ni ti khia in hospital lam chu panin atlan top mai ni heti la hian ni kho khelo wa mek ngai chu a ko ta kon che ve te to a kon hau chuak don ani mai thei ron fela la chuan a suang to na ngai ron le to lo ta la iti tu ti zo to sia i ron le to lo mai thei sin an tia ai ron le chan tu ka nei thwa long eng tiang kong point ka ron le leang ka bo san len don lo che tia soi lai kha amit tha ron lang we ni chu ti lai tak chuan ngai chu a ron meng chuak ka hlol mai ole ti chuan he thon thu hi alo top ta ni he thon thu hi zia chun zom zera cha kon vio lai na ma ro chu kan zia chun zom to nem lova eng pon ni se abial nu ngai chu khovel tanga tomin a khovela en tin tin mo kan kal ve ta ti langa anin tonga nga in thil nge theng chho zel don ti ro kha chu nekena kan phu thut le kan la ziak chun zom le don ni